Zpm Working President Pu K Sapdanga'n tuna Mizoram mipui titi tam ber chu sawrkar thar hmel hmuh thuai an nghahhlelh zia a nih thu a sawi. Zpm Working President hian vawiin khan Serlui bial chhung khaw hrang hrang a tlawh a, North hlim ena an party hruaitute nen an inkawmna ah ram hmasawnna an tih chu thil lianpui angin an sawi thin a, hei hi a dikna chen awm mah se hmasawnna chu thil ho te te intawk khawm a ni a, khaw khat hmasawnna hian ram pumpui hmasawnna a thlen thin a. Khawtinin hma an sawn chuan ram hian hma a sawn mai dawn a ni tih an hriat a tul a ni, a ti. Pu K Sapdanga chuan mite sawi danin zpm chu an taima ber a, an phur ber bawk a. An party mite ai mahin neutral an tih te hian zpm sawrkar hun an nghakhlel zawk niin a sawi a. An Chief Ministerial candidate Pu Lalduhawman a sawi tam em em chu zpm chu an thawk rim ber tur a ni a, an rinawm tur a ni a, eiru ve lo ngam an ni tur a ni tih hi a ni a. An hotupa berin hetiang thu a chah thin avang hian an thawk rim a, thawhrimna hmanga sawrkar tuak chhuah chu an tum ber a nih thu a sawi. Pu Sapdanga chuan an elpui party ten Pu Lalduhawma nen inkar nei anga an sawi thin chu thu dik lo a nih thu a sawi a. Hetianga an puh chhan hi an elpui ten an thik vang a ni tih sawiin lungrual takin hma an la dun zel dawn tih a sawi a. Tuna Mizoram mipui titi tam ber chu sawrkar thar hmel hmuh thuai an nghahhlelh thu a ni a. Tuna Mizoramin chhan hrang hrang vanga harsatna a tawh mek laka khai chhuak turin zpm in thuneihna an chan thuai a tul tih a sawi.